Tin, zawhna neitu Pu Lawmawma Tochhawng khan nikum lama Lunglei chhehvel leh Serchhip District leh Lawngtlai District-a kangmei nasa tak chhuak thelh nan khan hei kan Chief Minister zahawm tak hmalak naiin helicopter rawih a ni a. Chu helicopter rawihna chu an han bil ta mai a, Vaibel chhe thum nuai 25 chuang zet a ni. Chu chu a tam khawp a, kan sum nei na daih lo kan ti a, MHA ah grant angin min kal tir mai rawh u kan ti a, kan ziak thla a, amaherawh chu tun thleng hian a chhanna kan la hmu lo. Tin, pilot ei leh in te an riahna te, anmahni ground a puitu ground crew te chu mi te senso nuai thum bawr vel erawh chu tunah hian rul fel tawh a ni tih kha kan sawi kai duh a. Tin, fire an emergency service ah hian kalphung an lo nei ve pakhat chu driver an indaih loh chuan motor khalh thiam khami staff zing an lo awm chuan Authorized Driving Certificate an pe a, chu chuan an khalh mai thin a ni tih kha kan sawi kai tel duh a ni. Tin, member zawhawm tak Pu Lalchhuanthanga zawhna kha ni e, vanneih thlak takin Disaster Mitigation Fund atangin Tunlaia kang mei thelhna motor thar ber ber pathum lei kan hotuten min phalsak a, a sawi ang khan pakhat pawh a engine mai bakah a body leh a tui phutna khawl zawng zawng han siam khan nuai 46 lai a ni. Pathum kan nei thar a, chung zinga pakhat chu Lungleiah kan pe phei tawh a. DC office nikum mah kan pawh khan Khang fire engine pahnih heta kan kawl te hi tangkai taka hman a ni e tih kha ka chhatna a ni e.